Paul ku thlani somthum pakhat ni lai ni ani a khovel thu thar kan ngai thlale dona kan hria tangin US le Iran boruak atang hle a Biden chu Iran beituran norani a US House member le Senator zinga Republican lamchuan Jordana US sipai pathum thi nakha political bola mangin in beinanan mangna sa hle kumin kumtop maya US presidential election lo tura party patni anin beina sa to hle a President Changlai Biden a paithak tumtu President Louis Donald Trump chu Jordan incident ta hian atong na sapol le Biden a beitulang sar zinga mi ani a ka President lai chu ni se Israel Hamas in dote Russia Ukraine in dona te hi aom lo tur thu soin Iran po an ron pong por ngam don lova tuna hian khovel aral muangang ti in Trump chuan a soyani kha chutiang chuan Iran a bei ring tu an om mek lain ram khat ve riang ruang chutia han bei ngot main ngong anei dan tur chutin indo pui chok chuak thei hial tur khopang ayani a hei wang hian chutiang ris chu Biden hian lak atum lo ni inalang chhota deu Iran hian hlau thong viawin an ti ani lo thu le an inrol lo thu a soi cham chia mase a helpol khoi te chet na nge yani ti chu US lam tran na ala nitlata Iran direct a bei lawani vek chuan heng hel ho hina zoka a chhut nge rin ani Iran commentator te chuan Jordan thil thlen nuwa US hian phubalak na lian tak akal pui an rin thu le an hlo thon thu an soi chuaka US sipai ten phubalak na kalpui ang phubalak na an kalpui ang tiya Biden an alo puan to awangin le American sipai pathum thi na thungrul na alo tiam to awangin Iran chu an hlau thong hle ni in an soya mase indo na pum hlum full scale a chuan ring lo thung October ni saria Israel le Hamas indo na a chuan nuwa be pui thlak na American sipai pathum thi na hi US in thlan kum malo ni kher bok nen he thil hian boruak ati so sang hle hun rei tak chung mel malo ni to Washington le Tehran te hian amma in vauna fai ki bar manginan in kap ton vela mase atak tak ero alat thleng lova in dona an du lo thu war taka soi chhuan ni lo ma se in do pum pel dan ero heram pani te hian an zong ni in alanga chu wangin Biden a vau khan na hian Iran mi puita mut at titui lo hle political analyst Ahmed Zedabadi chuan ham mi han chanchin buwa Biden an Iran target te director beitura thupek apek thei thu soin hei hi ngai tha thei ani lo ate mase source trend khatina an soidanin US bei pui thlak na tura hian Iran ram chung director beilovin ram danga Iran sipai omna mun rampona Iran sipai mun ma abei an ring zok reformist etemat daily chanchin bu chuan Biden administration le Republican political pressure awang hian Iran chunga target tamwak lo chu ka ani mai thaya strategic target trend khat te chuan bayan tok mai thei tian soi Republican member trend khat chuan Iran chu director bei an phuta President Biden chuan Middle East sa indona zau zok kalpui chu athil zon berani lo ati Iran official te chuan Jordan beina nena inzom na nei anga pu na chu an nial na sa hle a Tehran point he biala boina lian zok a chua adu lo thu war takina soi Iran Foreign Minister Hossein Amir Abdullahian chuan buena chin feldan tur chu politics thila ani tur thuwa soya Exa aron posa helam hoya in biak remna nei turin theitop kan chu ani in dawlo dan anjon mek thuwa soi Iran nena inzom na thatak nei China le Russia chuan de-escalation le restraint an ngena buena dar thei tur laka insum ram tur le chumi ti pun lun tum lo tur chuan US le Iran an ngen Beijing chuan Middle East a cycle of retaliation in chan let na in thungrul na a omlo ram kan bei sei anti media then khat chuan director in ma chhon chu pumpel thei ani thuan soi ve boka
Tehran le Washington hian tun ma indirect tra in ma chon na tur buaina thunun theina an lan tir to ani ante Iran daily chuan thurum zok editorial third party in strike an naya wangin phubalak nan Iran laka direct military jet na US chuan lan tir tur ani lo ti in vau khanan chak chuaka third party ti hi hrethiam lo kan rom takin Iran le US in kar ni lo ramdang emo Paul dang emo ten US an baya wangin US hian Iran ator tir tur ani lo anti nani third party anti hi Paul dang soina hel Paul dang Iran thlop hel Paul te kha an ni heng beina te po hian Iran atangin chanlet na lian tak ati chuak nge yanga hei hian indonan na sajok athlen don ani kumsang khazako somsari Papua Islamic Revolution atang khan US le Iran hi mel makum hlun ang mai nan loin ento hemi nu hian Iran nuclear program chungcha nga hlo thon na oma wangin international sanction mangin Iran hremani ta a US tho pui US ally Israel hian Iran nen hian shadow war of killings le sabotage an nei renga aru karala in tha ton na le in thung rul na an lan tir rengani US le Israel chuan Iran thlop fir fiak pol te chu Islamic Revolutionary Guard Corps puina in Lebanon, Iraq, Syria le Yemen a an mun baya an pu fova heng hel ho hi boruak ti al tu beran ni kumsang ni le somni khan US President Donald Trump chuan Guards Commander Zakai tak Qasem Soleimani chu Baghdad thatturin thupe ka lo chua to a US MQ-9 drone mangin Soleimani kar khaka ania arwang hlom tla ka omlo azung buna tangina ma ani ti hriat chua thei chawani kan hriat angin October ni saria Palestinian firfiak Paul Hamasin Israel an bei nuwa he bial puma hian tharum thona hanasa hle Iran chuan Hamas le atran rol puiramte Lebanon a Hezbollah tele Yemen a Houthi te chu athlop thu asoya Mase firfiak Paul te hi independent a che an ni thu asoya an du dan le ruamman na an siama hian Iran chu ain rol ngai lo ti turin athlem ngai lo Iran chu ain rol lo ni in asoi Gaza Israel in rong takami pui athat nia puna hian Israel phena US a oma US thiam lawani ti in Israel beitu te chuan an soibok heti lai hian Jordan thil thlenga khan Iran na in rol tia pu tu zinga British ambassador potela hei wang hian Tehran chuan Tehran British ambassador chu akawa Islamic Republic diklo takin apu nia soin an lungoi lo zia an hril ama in London hian Jordan bei pui thlak na hian Iran ne na in zom pol te chet na ani ti in an lo soi to ani US in Iran bei atin tu mek lai hian Iran chuan he thil hi athlen tak tak an hlau hle ni in an soya an sipai te ne na in zom pol engma Iraq Syria emo mundanga emo Islamic Republic of Iran thunun na nuaya direct emo indirect emo in an chelo Iran chu ain rol lo ni in an soinon Israel lam thu thar puang le lokila mandewa kan puan to Gaza a Hamas lei hnuai tombuk an lei hnuai kong tunnel chunga Hamas hel tomte tuipam lu manga chua an tum na chu an kal chho pui mek zela hei hian na athok thathok khat ni in IDF te chuan an soi IDF chuan Gaza a Hamas tunnel te chu tuifin riat tui mangin an chim tir zela tam takan pam lut to ni in an soi Israel Defense Forces chuan Gaza Stripa tunnel thren khat chu tuifin riat tuipam lu mangin an chim tir to ni in an soya hei hian kar engemaw zat chhung na an thaw chu aron tilang chuak tan don ta ani IDF unit le Defense Ministry official engemaw zat chuan Gaza Stripa Hamas tunnel chhunga tuipam lu theina tur man ruwa engemaw zat an siam thu an soya hei hi tunnel an ti chiat dan le Hamas member an chhuah na an man rang nei zinga pakhat mai ani thu an soi IDF chuan tunnel zong hi tui manga chim tir vek thei ani lo ni in an soya hei hi leiver ko a pipe le pam da angaya wangin tunnel zong a hetiang man ruwa hi da vek thei ani lo arem chang lo ni in an soibok
tunnel te tuipam lu ani ma in IDF hian uluk takin endik na hna an kalpui masazet thrina chuta chuan leihnoi tui ti bolhlo lo dan tur tele aram leilung le tui kalphung zirchian masak ani thin thuan soibok soito angin Hamas tunnel hi tuipam lu chau ni lovin thlona atanga bom chiat aerial attack atanga chet lakte leihnoi atang le special operation mangte a heng leihnoi tunnel hi bayan ni leivera tuipam lu hi December thalai hol khan trial run lo nei to nia IDF chuan leihnuaya firfiak in thupte ma chon dan tur combat method thar an nei thuan puang ani kha heti lai hian IDF thupuang tu Rear Admiral Daniel Hagari chu leivera tuipam luin Hamas ten tanela Israel mi an man anda hostage te ati buai thayangem harsatna atlen thayangem ti an zota chutiang harsatna a arin lo thu asoi tun thlatir lam khan Israel Defense Official Senior chuan The New York Times nena Hamas tunnel network hi mail zathum somnga atanga zari vela saini in an chuta ama a an rin a in athuk zok hle a sei zok hle tunnel te hi alu na kwa saf sanga zasari vel mangalu theini in an ngai IDF chuan Hamas hian concrete ton sang ruk chuang le steel ton sang khat zariat chuang an mang to ni asoin he project a hian dollar makta duai som chuang zet an sen nge an ringbok October ni saria Hamas kai hroi firfiak ten Israel mi sang khat jani velan thata mi jani somnga pathum an man nuwa Israel sipai ten Gaza a ground offensive an naya tang khan Israel sipai te chuan tunnel engemozat an ti cheto ani heng tunnel tamber hi IDF sipai te chuan school damdoi inemo mos na mun nuai lama akal ni in an soya network zong ti chet nan kum engemot network zong ti chet nan kum te langai don ni in an puang bok Wall Street Journal report chuan thali don lai in dona nuwa po tunnel za asomriat vel alo tian tar langa kan soito angkhan mi pui chen na le biak in damdoi in nuaya te tunnel siamani awangin Israel sipai te tan malak chak hlei thayani lova mi pui dim do ya ngai bok sia hei wang hian sipai te hian che hlei thei lova ni Hamas roi tu ya he senior le firfia commander dang te chu ram hnoi tunnela anin thup ni in an ngaya Israel official te chuan Gaza firfia khau tu then khat po Khan Yunis nuai tunnel la command center an ni in an ring mi man then khat tenen helai hmuna hian anum ngai ni in an ring ani October ni saria Hamas in an ruk bomi za somthum pani chu Gaza an lo ni in an soya an vai hian an dam kim vek tolova November thatop lama in ka hai puana ni lai khan mi za panga chu Hamas ne na tanga chuati ran lo ni to a chumi ma chuan hostage pali chua an ni boka pakhat chu sipai ten an chan chuaka mi pariat ruang lak chua to ni in Hamas hoten an friend mi pathum te chu Israel sipai ten ti palthil thu in an kap hlum boka ni IDF chuan Gaza a sipai te bei pui thak mek intelligence le thil mu chua tharte an tar langa Hamas in an man zinga mi somni panga an thi to tian nem ket bok Ola Iran chuan US an hlau lo ni in kan puanga mase Iran chuan US beina theilaka na satakin anin tlo khal ve mek US in Iran leilung hi direct a aka pani chuan direct a bayani chuan Tehran point Middle East a American hunma American thil nei American assets te chu a beile don tia soi veta hei hian rampani te chu direct tra buaina a hruailu don ani Hamas in October ni saria Israel be nuwa Syria le Iraq a US base te chu Iran thlop helpol rang te hian voiza somruk chuang zet an lo beito US in phuba alak hlona kara Iran poisa real chu dollar ne na khai khini natla niam le a kumsomni chunga an niam ber tru mathleng mek Jordana US base laka be pui thlak huai hot kha Independent Resistance Group ten hatho ani thu US chuan a soinona Iran hian US a che ani chuan kan chang le tang ati heti lai hian Iran ram poisa hlut na hi October ni sari nuwa za asom panga zetina tlan niama
Iran hruai tu sang ber Ayatollah Ali Khamenei chuan sumdong hruai tu te ne na anin kom khom na liquidity control kho zok siama phuta hei hian inflation in nun phung ati chemek nia angai thu atar langani tuna hian Iran media te chuan phupalak theidan tur chu tlang takin an soi chuak ta a an soi ho na hi atam zok chu US media report atanga alan dan le chumia in ngat chuan ni a ram pahnih te hian in do na zau zok nei an tum lo ti an soi war hle a ma se te ran chuan US in an ram a bayani ngat chuan chu red line bo chiat na anga kan ngai do na hei hi chanlet na dik tak kan pe ang anti buaina azwal zela hei wang hian Iran Foreign Ministry chuan British Ambassador an rama Tehran British Ambassador Simon Sircliffe chu an kaurum rum bok Iran Foreign Minister Hossein Amir Abdallah hian chuan he bial pu mathil thlengte chu Iran lam hoina kal zel ti achiang ni ina soya White House chuan Gaza Strip bei me ka mi tha na le tuna Middle East a buaina mek ti top nan political solution a kal puya ngai ni ina soibok Syria chunga US mun te US in a bei chu du thlan tur thei ber nia alan ta ka wangin Iran Deputy Interior Minister Said Majid Miramadi chuan Syria ram thian te ne na anin biak na buaina chungchang soin Axis of Resistance Iran noya silai keng polte mun bei pui thlak chu a hnai to hle ani US hian hei hi akal pui trap ni in kan hria ati mase Iran ngai po hian har satna an tok ve a Israel Intelligence Agency Mossad ne na tho ho na naya sarkari na pu Kurdistan pali thole ni khan an thata hemi nuwa hian Kurdistan pumpuya buaina a chuak mek ole US hi lian tham takina chet rin alan ni renga Iran hi direct takin beilo ma se Iran mun maram dangami abei mai thei ni in expat ten an soya Iran la chuan an chanlet ve ngal tur thu an soibok ole kha vo in lama thil thengle Middle East Iran Israel US boruak kan puan thei te chu ni le ta a thil theng thar ber hre turin he channel hi lo ngai chang zel don nia